ka video lo thlir le tu zong te chi bai vek ule tun chum chu kan pa hne na kan ser thum huana kan kalna karon tilang dona kan huan hi khuchung atang pon a hlalawa a ke pon rei lo te kalina thlen mai theya ka ko te ho hi si su kung an nia si su kung hi chu atam lawa ser thum huan ti taka ser thum kung hi chu an tam ma zoka ser thum huan hi ko huan chak le huan thlang ti in kan neya tuna koron ti lan tur hi chu huan thlang ami te zo kan ni a huan chak atang hian ti han kan thlamaya huan chak atanga kan chuk thla te kha aka tol thudu khommaya ka phei khok bun te kha na zir lo boxia ma se huan thlang hi chu mun zol zau tha ani wangin han tol suk na em tur te po kha om lawa chuan tuna kan hmu hi kan thla mani a video hi duain lo chena salu tuka min lo she thiam bok don ya kan ser thum ra ching kha thau hi kung chen kha thau hi atian omona changa lo mai thei te an ni a kung han lon kher ngai lo pwa han lo mai thei te po an ni a chen kha ti hian he in hwang hian kan lo vela kung chen khat hi chu thlam lu ka changa lo thei mai ten oma kan mu ang hian thlam lu ka changa lo thei ho chu ti hian in kan lo vela kan in ne changa ka voi khat kalna ani boxia ke ma phe hi chuan nuam hi ka tilu tuka kan ser thum te hi atlang puin hei ara lian chave pa ngai tak hi an ni deuh tlang pui hluma chuanin an thlum tui em boka ei aman hla thei hle awang lai na hi chuan poimo em pakhat chu engma hi bading anom lawani chung te taima ka zara ser thum huan chatak mai te kan neya ma se van doi thak takin ka ti don nge kan hemi kan kal chuma inge kan pa ne na kan lo bi khi thalak na chang khak ka lo shim shima soi to angin hemi chuma thla kan lak lo wang khan chum danga kan lo ho thalak kha karon da maya hemi kung hi chu kanin bulami ani a he mai zam te po a hi kan ser thum kung te hi awang lai na chuan anra thave chin khop maya khupuya te po kan thon chuak ve na sa chin hle kapa hianin kuija tur bi khi chu amu chang kher hi amang china chu wang te po chu niang a she chiang chiak sa a du te ho po hianin kan ta kher hi an ron la chi khati zong kha tun chum video ko ron da thei de chun ni a chang kha chuan toy te po in ti mai theya chong kam te hi ka thiam lo lu tuka ma se min lo support zel tur pon karon so min karon nge ngal bok cheu ni e